ka chanela ka lo lom le vek chewa tun chum video a chuanin khang hupi kul tui le ol sam taka siam dan kanen hau ve le thung don ani video hi to thlengin min lo en sakula in lo siam ve le cheu don na tuin ti ve nge ka be sai ama sabera chuanin khang hu hi kan thian ma saphotang khang hu tel kha thi somnga manani ya hei a lian thale lor khopa tel hi a hlok thlak hle ni anau thaboka ti hianin anau china hianin kan sikpung mok mokang chemte po ngai lovani anau tha em ema ti hian khang hu chu ka thian zauta a fai takin kan silang kan du ang to ka kan sil hnuah hianin kan la chhuak anga hei ball o nga ka la chhuaka tuivom lo thei ang berin kan la chhuak ania tui thlithor hma zawk theihna tur khanin tian ball o nga ka da a chuan a kan na tur thirbel kan chuang sanga frying pan kha ta khanin khang hu kha kan zu kang zor hmasa chawh dawn ani kan kang vuai dawn tih na ni chu le a tui pai te kha kan kang hul dawn ani gas hi a lai hola ka da ti hian a kha tokin kan chocolate le thina nga kan khang hu kan hi kan mu ang hianin hei a lo vuai thatwa tu na chuanin kan kang hnim so to kan du to kanga kan suak chhuak tawng ti hian khang hu chu kan kang zau ta veka chuan bol hlo ka man tur then khat te hei a bula hianin ka chhop boka purun sen le chho chi purun var badam le so thing chan som sa te an nia chuan khang hu hi kan du ang tokin kan chan som ve liang som lutuk lovin ka chana ke chuanin hei aya som deuh pawh khan a chan thei tho ni ti khan khang hu chu kan chan zo ta chuan thir bel thana tel kan chuang nga kan tel chuana hui huna purun var kan chan som sa kha kan thla kanga chuan so thing kan chan som sa kan thlak ve le a purun sen kan chan som sa kha kan thlak ve le bokang ti hian purun sen pawh kan thlak ve le ta heng ho hi kan kang hmasa phot dawn ani kan kang sen deuh thap dawn ni chu ut si lo khanin gas hi a lai hola ka da reng ani sang lutuk lawa hianin daila a fu du zawka handa san deuh hlek hi chuanin a u zung zunga ani turang khan ani thei thin lawa chuwan chuanin gas sat dan hi a pawimawh em em a ti hian a lai hola ka da hei kan hmu ang hianin a lo sen deuh thap tawh a kan du to kanga chuan khang hu kan chan sa kha kan thlak ve liang kan du ang to ka purun var le purun sen le so thing kan thlak a sen thap nuwa khanin kan khang hu chan sa kha kan thlaka ngun devin kan chaw pulang arima tui vong vong hle mai chaw ngun hi angai ve na chuan pickle masala fian te khat ka thlaka chuan red chili powder fian te khat ka thlak le boka badam kha kan du ang zat kan thlakang ke chuanin fian te hnih ka thlaka badam ro som sa kha ti hianin ngun devin kan chaw pol ve leang ti hian kan chok deuh char char anga chuan chhibung kan hmui sa ro som sa kha kan thlak ve leang chhibung hi kan nei rem chang lo ni chuanin chhipui pa ngai te pawh kha chhaw chi pa ngai te pawh kha a man thei theuh ani chia al tur to ka al ve le bawka ngun devin kan chaw pol leang chaw ngun hi angai ve na vil ngun hi chawhmeh reng reng chu eitur reng reng chu a tui dawn chuanin vilo luk angaia kan soifo tawh angin a chan lai atang hianin uluk hi angai em em ani a tir atang hianin ti hian kan suan dawn hnaiah hianin chicken powder tlem ka thlak dawna chicken powder hi kan nei rem chang lo ni chuanin chicken powder aya hianin hmeh han te pawh kha thlak thei vek ani kha kha chu keimah ni nei rem chan zawk zawk khani ro se ti hianin hei kan khang hu pickle siam chu kan lo siam zo dawn tawh a tawpah hianin a vun thatna tur khanin vinegar ka leilut le dawn ani vinegar hi a chin hnih ka leiluta vinegar hi a vawng thatu tur ani a
fridge da kher ngai lo point ti hianin rei takha ada thei do na ni ti hianin rei lo te kan chok le anga chuan kan du tok to ang gas kan off to a ti hianin hei kan khang hu pickle siam chu kan lo siam zo ta a kan hmu ang hianin a hmel lan dan po moya a hmel lan dan a moyang bok hianin a tui em ani chiang zo ka lan thei nan hei kan la hnai dewa a hmel lan dan te po hi a moi hle mai ti ro u ole tun chum video tan chuanin du tok le photila video le peka kan zawa in ei tur tui tak tak te nen kanin hmule theu don nya chumi ma zong chu in zawa in ni man nuam zan man nuam vek ule o ka channel min hlut saka min subscribe tu te zong zong chunga lom thu ka soi tak mek mewa min na subscribe ve lo te po khanin ka video hi tha in ti zong ani chuanin khongai in min lo subscribe ve theu don nya